Hei a fel khawp mai tak tak a, no hi pahnih mi neih amah hian tikhuan khu thehlei note ih in te tikhuan a. Hei a seh bik mai lo a, chin phei chuanin a kuah leh nghal a, tiang vel chu a ni a hei. Aw fel lawm man kan la peng che aw. Fawp pe pang pang mai. A enkawl dam mai ang. U teu zawh teuh tiang in lo nei hlauh ka tih chi ni. Hei Kiki a. Hei hi Kiki a maw? E Gigi. Gigi leh Kiki a nih chu. U nui te zawh te min pui kha. Hei zawhte he hei Tluangi te zawhte hian no a lo nei a pahnih. Tichuan hei niminah remruat a feh haw in thehlei naute rawn chhar haw hlauh mai a. Ta taka na he thehlei hi hei helai mi hi nia ani hi hnute helai aw ni awm tak a la nia zawhte bulah kan han dah chin a hei a hnute te zawng a hnute te fawp ve a thehlei hian zawhte hi hei a pui hi a zai dam khawp mai a lo a fa angin a pawm hmiah mai a lo kuang kuah hmak mai a ni. An in enkawl dam thei tur ah ngai ang. An lawmawm ang dangdai phian a ni hei an awm dan te hi. Tikhan zan in pawn riak ho dawn a ni ku a kuah a kuah vawng vawng mai thei hlei ku.